ole tối tên dân in hiền hay là top sản căn lẩu theng tareng bia lung leng khó dù na căn huay đón in căn xia căn lung leng đón em hết tiếng ang hun hi theng lệ ta căng mo căn mau na xia der xí lova kumin hi mitam tak tan chuan kum that kum ani viau theya a then tan chuan kan kum chiat kum kan boral kum polo ni theini chu kan mahuni kan selo sim simani chu ka thinunga hian thil lo om thina zana kamut lai te hian ka thang hara thili ka ngai to thina ni sing nun hun mani kam thlir thina ta chon hlathu mangin pathian mi ron pol thina te chuan ka ngai to thina ka ziak chuak thina atu ka hlat thu ka ziang te chu kan sachin vel thina teng chuan lunglen na riau hian kan khat thina ni mase ka ril ro lo om thin chu lali so krista local lena nikin ni kan ti lo thleng tak don iso kristai local tak don ete kan soi hi chumi lo ma chon zau tur chuanin enge kan nuna poimo per kan de chuan tharawina a chin chia tharawina aduang taka kai soi thei nun kan nei a poimo per ani chu pathianin hlamin pe ve a chu tharawa chin chia tina thupui hla thu a hian kan da chu tlangwa si va hian pathian ro puinan han saturin krista mingin kan so mange o lim chang ni le mui chang tam ra cha re kanun chua pui si lo ni kin ni a eng e ka tho pui a eng kim hian top na thuan lalpa mi thua la tharawa chin chia na fam kim e chu mi sing ril ruhi van mak tri ram kan thang so phô tri swalin ti ran ke mi mol mai hianin kadani in pe ka chui thiam si lo eng kim hian top na thuan puanga i local na ro pui lo theng tu chu ma chon zo turin lalpa mi thua la tharawa chin chia na fam kim e chu
paro biro se